Lalpa nen chawlhna tui kamah i chawl dun leh tawh ang aw. Thian duh tak. Tun tum chu damdawi kha deuh hlek in ei ve leh teh ang aw. Damdawi thlum chauh hi chu naupang ei tawk a ni deuh a, damdawi kha hi puitling chuan kan mamawhin kan ei theih a tul ve thin. Kan thil tawn ve chin chin a lo lang atangin he thu hi sawi ka tum a ni. Kan video comments ah te leh private a kan hnena rawn sawi thenkhat hi chuan Pathian kan dawr danah hian thelh lian deuh kan neiin ka hre ve thin. Kan thil tihsual rah ngei mai kan han seng a, chumi avang chuan rilru hah takin kan awm a, taksa hrehawm takin kan awm a, mang ang leh hlauthawngin kan awm thin. Chutianga kan awm ve leh chuan Pathian lak atangin thil mak, miracle, a rawn thlen kan nghak leh nghal mai a. Thla hnih khat kan tawngtai a, leilung dan pel raka Pathian hnathawh lo thlen nghal chuk chu kan beisei a. A lo thlen lovin kan beidawn a zual a, Pathian lakah kan vui deuh mai bawk thin. Pathian lakah hian tumah kan vui thei lo va. Kan chunga a rorel danah hian tumah kan lungawi lo ve ngawt thei lo na chungin a rawngbawltu thil tha lo pawh ti em em lo te chunga harsatna a lo thlen chang a, an han vui ve dawn dawn hi chu Pathian thlir dan atangin pawm awm chuang hauh lo mah se mihring thlir dan atang chuan awm tihna chen te pawh awm ve thin. Mahse mi thenkhat hi chutiang kan ni lo. Duh tawkin kan dai sual a, chumi chuan min vaw let a, kan chungah kan thunun theih piah lam harsatna a lo thleng a. Inchhirin Pathian lam kan hawi a, chutah chuan kan harsatna te thawk leh khata la kiang nghal vek turin kan han beisei a, lak kian a nih lovin Pathian lakah kan vui a, Pathian kan han ringhlel nghal titih mai thin te hi chu Mihring thlir dan atang pawh hian a awm lo va, a inhmeh lo viau zawk a ni. Thian duh tak. Pathian ngaihdamna ban hi a sei em em a, kuah phak loh reng reng a nei lo. Eng anga sual thuk ber pawh a ngaidam vek a ni. Chutih rualin kan sual man hi eng emaw kawng tala kan pek ve chin tur hi chu a awm tih hi i theihnghilh lo vang u. Kan sual avang leh kan tih dik lo avanga kan manganna te, kan rilru hahna te, kan harsatna te hi chu a man kan pek ve ah ngai ila, tul a tih hunah amah Pathian vek hian min la laksak leh mai ang. Dik tak chuan Pathian hian kan tihsual phu tawk hremna hi min han pe zel sela chuan kan nasa lo viau hlawm ang. Mahse, chutiang tak chuan ro a rel ngai lo hlauh zawk a kan van nei a ni. Thian duh tak, Ni e, kan sual man te, kan tih dik lo man te hi a man kan pek ve chin tur a awm a ni. Chutiang chu lungawi takin i pe ve mai ang u hmiang. Pathianin rem a tih hunah min chhan chhuak ang a, kan harsatna te pawh tul a tih chuan min lak hian sak mai ang. Amah Pathian ber kan neih tawh a, kan sual te a ngaihdam tawh chuan a bak chu Pathianin a ngaihtuah chawp zel ang. Kan harsatna te, kan manganna te nena Pathiana lungawi kan zir chhuah hun hunah ringtu puitling kan nih zia a lang chiang telh telh ang. Mahni nihna leh mahni dinhmun inpawmnaah hian Pathian hnathawh hi a lang rang zawk em ni aw tih tur te pawh a ni ve fo mai. Pathian kar tut tut reng mai te. Chutia i tih loh chuan tia Pathian vo deuh ti tih reng mai te nunah hian lungawina in engtikah mah hmun a chang thei lo. Lalpa misual ka ni a. Ka sual man ka hmu ni. He hreawmna hian engtikah nge min kiansan dawn ka hre lo. I thu thu ni rawh se. Lalpa, ka sualna te nen min ngaidam a, bul tan min phalsak leh avangin lawmthu ka hrilh a che tiin tawngtai rawh. Chu chu Pathian lawm zawng a nia. Nangmah pawhin chutah chuan hahdamna leh hahchawlhna i hmu zawk ang. Ka tawngtai sak tawng che aw. Lalpa, Kan sualna te min ngaidam a, kan sual phu tawk aia nep zawk fe a kan chunga ro i rel thin avangin kan lawm e. Mahse Lalpa, mi tam tak hi chuan kan nihna kan pawm hlei thei lo va, kan sualna leh kan dik loh avanga kan sual man pek ve tur tlem teh pawh hi a dik lo zawnga nangmah kar nan kan hmang fo thin. Min ngaidam ang che. Lalpa, nangmah hi a ni lungawina chu. Nangmah hi i ni thlamuanna chu. Nangmah hi i ni ngaidamtu chu. Ngaithla mektu tan pawh hian ka rawn dil sak e. A harsatna te, a manganna te chu a tam viau a ni maithei. A hrehawm hle ang. Mahse chung zawng zawng pawh chu nangmah nghat thiam turin tanpui la. Nangmah hi lo lungawipui che se la, nangmah tawp hi lo thlamuanpui che se la tih hi ka duhsak em em a, i khawngaihna ka rawn dilsak e. Lalpa, nangmah lo zawk thil dang beisei kan neih tlat chhung hi chuan nangmah kan thlarau a chawl hahdam dawn lo. Chuvangin Lalpa, nangmah hi i tawk a ni tih hi ka thian duh tak hi han hriat tir mawlh ang che. Isua hmingin kan dil a che. Amen. Thian duh tak, mihring kan nih chhungin tu pawhin lungngaihna kan tawk a, manganna kan tawk theuh va, beidawn rum rum chang pawh kan nei fo thin. Kan lungngaih thinna chhan tam ber chu kan kawng zawh mek ping tawh a kan hriat thin vang a ni. Ni e, kan chungah vanduaina a lo thleng a, kan innghah vena ber te an boral a, Kan eizawnna kan chan a, kan sumdawnna a tla chhia a, kan fate an sual em em reng a, kan kawppui ten min rinawm loh san a, natna khirh takin min bawh buai a. Chutiang hunah chuan nun hi awmze nei lovin kan hria a, khawvel hi a tawp a, kan kawng zawping a, Nun thlak hlelhna a tlem sawt thin. Chung hunah chuan Pathian thil tih theihna te, a remruatna te hi tute emaw tan chauh ni turah kan ngai a, a nih loh pawhin hla vawng vawng kan ban phak ve lovah kan ngai thin. Chutiang dinhmunah chuan tunah hian i awm mek em? I awm mek chuan ka thusawi tur hi ngun takin lo ngaithla rawh aw. Thawk han la vang vang phawt teh. Maimi chhing la, Pathian chauh ngaihtuah ang che. Thian duh tak, Pathian chu maw kawng siamtu a ni. Pathian hi engkim siamtu a ni a, thil awm miah lo atanga awm tirtu chu tu dang ni lovin i Pathian hi a ni. Lei leh van leh chhunga thil awm zawng zawng siamtu Pathian hi tuna thil awm saah hian A ropuina chu a tawp tawh ah i ngai em ni? A thil tih theihna te chu tuna thil awm mek ah hian a hmang zo der a tawh ah i ngai em ni? I kawng zawh mek ping tawh a i hriat kha. Ni e, kha kher kha chu a ping tawh a ni maithei. Mahse, Pathian hian kha aia tha zawk kawng chhiar sen loh a nei a ni. Israel fate chu Pathianin Mosia kaltlangin Aigupta atangin a hruai chhuak a. Tuipui sen kama an awm laiin tlanchhiatna tur kawng dang reng reng awm tawh lovin Faro sipaiten rawn um zuiin an rawn nang ching dawn ta mai a. An kawng chu a ping a ni. Ping chiang tak a ni. Mahse, chutah chuan Pathianin a nihna an hrilhfiah mai chu kawng thar a siam sak a. Tuipui sen zau em em chu tih chahin a lo awm a. Kawng awm tawh lovah Israel fate chuan lei charah kawng thar an zawh leh ta zawk a ni. Thian duh tak, Pathian thil tih theihna a lo lan dawn hian kan kawng zawh mek hi tih pinin a awm fo thin. Goliatha chu nitin Israel mite hmaah a inhrosa kuk kuk reng a, tumah amah cho ngam an awm lo. Israel sipaite thiam thil an hmanrua leh an sipai chakna kawng kha Goliatha hmanga tih pin vek a ni. Kal ngaihna a awm tawh lo. Mahse, sipai pawh ni lo, beram vengtu tleirawl tein ralthuam tlawm em em hmangin a rawn tu dawlh a. Pathianin an beisei hauh loh leh a niang tih ngaihna pawh an hriat ngai reng reng loh hmangin kawng thar a rawn sial sak ta a ni. Keimah nunah ngei pawh hian chutiang chu vawi tam tak ka lo tawng ve tawh. Eizawnna chungchangah te harsatna ka tawk a. Engtin nge heti te chuan ni tawh ang le han tih chang te pawh ka nei ve thin. Mahse, Pathian ka ring tlat a, amahah ka innghat tlat a. Chunglam khian eizawnna tih vel chu a lo ngah khawp mai. Ka chhut phak miah lohna lamah kawng thar min sial sak zel thin. Pathian chu fakin awm rawh se. Thian duh tak. I kawng zawh mek chu a ping vek tawh a ni mai thei. Mahse, i kawng ping khan kan Lalpa kalna erawh a dal ve si lo. Tlang te chu chimin kawng te pawh a lo bal hlawk hlawk pawh ni se, a thlawhin a thlawk mai ang. Eng main a dal ve lo. Hunin a dal lo va, hmunin a dal lo va, sipai ten an dal thei lo va, thuneitu ten an dal thei lo. Kan Lalpa hi eng mahin a dal zo lo. Amah i inngah tlat chuan i kawng te chu kawh hmuh zel ang che. Lal Davida pawhin. I kawng zawng zawngah amah hre reng la, i kawng te chu a kawhhmuh zel ang che a lo tih kha. Pathian hre reng chung leh amah innghat tlat chunga i tih chuan engkim ti thei kan Pathian hian i kawng tur a sat kaw zel ang. Thian duh tak, i kawng zawh mek a pin avang khan lawm thusawina chhan tur i nei hial zawk asin. Pakhatna chuan. I kawng zawh mek kha i tan a him lo va, Pathian hlattirtu che a nih dawn avangin Pathianin a hnawh pingtu a rawn tir a ni mai thei. A dawtliah chuan kawng thar i tan a tha zawk tur a ruahmansak dawn che. Hemi pahnih avang chauh pawh hian i kawng zawh lai a pin avangin Pathian hnenah lawmthu sawi mawlh mawlh ang che. Ka tawngtai sak tawng che aw. Lalpa duh tak min hmangaihtu. Mihring kan nih chhungin kan lungngai a, kan beidawng a, kan mang ang fo thin. Mahse Lalpa, hetianga kan awm fo thinna chhan chu nangmah kan rin ngam loh vang te, tungei nih kan hriat chian loh vang te a ni thin. Nang chu engkim siamtu leh engkim ti thei i ni. Thil reng reng hi awm lova ta awm ai siam a, kawng awm lo a ta kawng siamtu i ni. Lalpa kan kawng a ping vek tawh emaw kan tih hnuah pawh kan la zawh ngai reng reng loh. Ngaihtuah ngaihna pawh kan hriat loh ah kan kalna turin kawng min siam sak leh thin hi kan va lawm tak em. Lalpa. Ngaithla mek tu pawh hi a kawng a ping mek a ni maithei. Khawngaih takin kawng thar a siam sak leh la. Nangmah innghat chunga huaisen taka ke pen theih nan tanpui ang che. Isua hmingin kan dil a che. Amen. Thian duh tak, hahdam deuhin awm rawh aw. Pathianin i tan kawng thar a buatsaih mek a. Chu chu amah ring tlat chungin lawm thusawi chungin nghak zel ang che. A lo thleng ngei ngei dawn a nia aw. Pathian thu ka chhiar sak tawng che aw. Thlamuang deuhin awm la, muttui mang tha le. Pathian thu i lo ngaithlang u. Korin thawn hnih bungruk. Tin, Pathian khawngaihna chu sawtpui lova inhmuh lohna turin amah thawhpuituten kan ngen chiam a che u. Hun lawmawmah ka ngaithla che a, chhandamna niah ka tanpui che a ti si a. Ngai teh u, tun hi hun lawmawm chu nia. Ngai teh u, tun hi chhandamna ni chu a ni. Kan rawngbâwl hna hi an dem lohna turin eng kawngah mah tluk phahna tur reng reng kan siam lo va. Pathian rawngbâwltute angin engkimah mi mittlungin kan awm zawk ṭhin. Nasa taka chhelnaah te, Hrehawmna ah te, nek sawrna ah te, hnawh chepna ah te, vuakna ah te, lung in tanna ah te, buaina ah te, thawhrimna ah te, mutmawhna ah te, chawngheina ah te, thianghlimna ah te, hriatna ah te, dawhtheihna ah te, ngilneihna ah te, thlarau thianghlim ah te, hmangaihna tak tak ah te, thu tak thu ah te, Pathian thil tih theihna ah te, ding lam leh vei lama felna hriam hrei te in, ropuina leh chawimawi lohna in, hming sawi chhiat leh hming sawi that in, tih dertu angin, mi dik tak ni si in, Mi hriat thiam loh angin, hming thang tak siin, thi lek lek angin ngai teh u kan nung si. Thunun angin tihhlum si lovin, lungngai angin nimahsela lawm fo siin, rethei angin nimahsela mi tam tak ti hausa siin, engmah nei lo angin, Nimahsela, engkim ngah siin. Aw Korin mite u, kan thinlung pawh phawrh vekin in hnenah thu kan sawi a. Kan inhawng a, nangni erawh chu in inhawng ve si lo. Tichuan, inchunga kan tih ang bawk khan nangni pawh kan lakah inhawng ve turin fa tenginin kan ngen a che u. Pathian nung biakin. Ringlo mite nen rual lo taka nghawng kawl bat dunin awm suh u. Suah sualna leh felna in enge intawmna an neih? A nih loh leh thim leh eng in enge inpawlna an neih? Beliar leh Krista pawhin enge inzawmna an neih? A nih loh leh ringlo leh ringtu chuan enge chan dun an neih? Milem te leh Pathian biakinn pawhin enge inremna an neih? Keini zawng Pathian nung biakinn kan ni si a. Pathianin anmahniah ka awm ang a, anmahniah ka leng bawk ang. Tin an Pathian ka ni ang a, anni pawh ka mite an ni ang a tih ang khan. Chuvangin an zing ata lo chhuak ula, a hrangin awm rawh u. Thil bawlhhlawh reng reng pawh dek suh u Lalpan a ti. Chutichuan, ka lawm ang cheu a, in tan pa ka ni ang a, nangni pawh ka tan fanu fapa in ni ang. Lalpa engkim ti theia chuan a ti. Rom bungruk sual thihsana Krista nun eng nge kan sawi tak ang le? Khawngaihna chu a pun leh zual theih nan sualin kan awm reng dawn em ni? Hnai lo ve, keini sual kawnga thi tawh sualin engtin nge kan la nun theih che vang? Keini zingah Krista Isua a baptisma chang apiang te chu a thihnaah baptisin kan awm tih in hre ve lo vem maw ni? Chuvangin a thihnaah baptisma kan chanin a hnena phum vein kan awm a. Pa ropuina in mithi zing ata Krista kaihthauh ang khan keini pawh nunna tharin kan awm theih nan a thihna anpui a amah nen kan inzawm tawh si chuan a thawh lehna anpui pawhin kan inzawm bawk ang. Heng hi hria ila kan mihring hlui chu a hnenah khen bein a awm ve ta. Sual pu taksa chu tih boral a awm theih nan tuna chenah sual bawia kan awm lohna turin tu pawh thi tawh chu sual laka chhuak tawh si a. Tin, Krista hnena kan thih ve tawh chuan a hnenah kan nung ve bawk ang tih kan ring a ni. Krista chu mitthi zing ata kaihthawhin a awm a, a thi leh dawn tawh lo tih kan hre si a. Thihna chuan ama chungah thu a nei tawh lo. A thihna chu sual lam kawngah chatuan atan vawi khat chauh a thi a ni. A nunna erawh chu Pathian lam kawngah an nung a ni. Chutiang bawkin nangni pawh sual lam kawngah thi tawhah inruat ula, Pathian lam kawngah erawh chuan Krista Isuaah nungah inruat rawh u. Chuvangin, in taksa duh zawng inzawmna turin in taksa thi theiah chuan sualna in rorel suh se. In taksa peng te pawh fel lohna hriam hrei atan sualna hnenah pe phal hek suh u. Amaherawh chu, mithi zinga ta nung leh angin Pathian hnenah in pe ula. In taksa peng te pawh chu felna hriam hrei atan Pathian hnenah pe phal zawk rawh u. Sualna in inchungah thu nei dawn tawh si lo. Dan rorela awm in ni lo va, khawngaihna rorela awm in ni zawk si a. Felna bawih. Engtin nge ni ang le? Dan rorela awm kan nih lo va, Khawngaihna rorel a awm kan nih zawk avang hian kan sual tur em niang? Hnai lo ve. Tu hnenah pawh an thu awih tura bawi a inluh chuan thihna khawpa sual bawi emaw felna khawpa thu awih bawi emaw a thu in awih a bawi chu in ni tih in hre lo em ni? Amaherawh chu sual bawi te ni maula zirtir dana hnena in inpekna chu rilru tak zetin in lo awi a, tin, sual laka ta chhuahin in awm a, felna bawi te in lo ni ta a. Chuvangin Pathian hnenah lawmthu awm rawh se. In tisa chak loh zia avangin mihring danin thu ka sawi a ni e. In taksa peng te chu bawlhhlawhna hnenah leh bawhchhiatna turin bawhchhiatna hnenah bawi a inpe phal lang khan, tuna in taksa peng te chu thianghlimna turin felna hnenah bawi ah pe phal rawh u. Sual bawi te in nih lai khan felna laka in fihlim a ni. Tuna in thil zahpui takah te hian khang lai khan rah eng nge in lo hmuh thin le? Khang thil tawpna kha thihna a ni thin asin. Tuna erawh chuan sual laka in lo niin Thianghlimna hmu khawpin in rah in nei asin. Chumi tawpna, chatuana nunna nen sual man chu thihna a ni si a. Pathian thil thlawn pek erawh chu kan Lalpa Krista Isua zarah chuan chatuana nunna a ni. Thufingte bung 19. Mi a hmui a tih mawh aa bawk si ai chuan mi rethei rilru tha tak pu a awm chu a tha zawk. Hriatna lova duhna ngawt pawh hi a tha lova, ke chhep rang ringawt chu a kal sual thin. Mi a atna in a kawng a tih chhiat sak thin a, a rilru Lalpa chungah a vui thin. Sumin thian tam tak a neih belh tir a, mi rethei erawh chu a thian ten an thlauhthla ang. Hretu der chu hrem lovin a awm lo vang a, dawt sawi chu a chhuak lo vang. Mi tam takin mi thil phal duhsakna an ngen ang a, thil pe thintu lakah chuan mi tin mai hi thian an ni. Mi rethei chu a unaute zawng zawng chuan an vai huat thin a, thian mai te chu a lakah an va hla lehzual dawn em? Thu in a um a. Nimahsela an kal daih tawh. Finna dawngtu chuan ama nunna a hmangaih thin a, hriatna vawngtu chuan thil tha hmu ang. Hretu der chu hrem lovin a awm lo vang a, dawt sawi chu a boral ang. Nun khawnawm chu mi a nen a inhmeh lo va, chhiahhlawhin Lalfate chunga rorel chu a inhmeh lo lehzual. A ngaihruat thiamna in mi a thin a tih nel sak thin a, bawhchhiatna haider chu a ropuina a ni. Lal thinrim chu sakei bak nei rum ang a ni a, a duhsakna erawh chu hlobet chunga dai ang a ni. Fapa a chu a pa vanduaina a ni a, nupui a an thinna chu englai pawha ruah far reng ang a ni. In leh sum leh pai chu pa te laka ro luah a ni a, nupui remhria erawh chu Lalpa laka mi a ni. Dawng dahna in tui taka mutna a hruai lut a, mi thatchhia chuan rilṭam a tuar ang. Thupek vawng ṭha chuan a nunna vawng ṭha a ni. A awmdan a fimkhur lo erawh chu a thi ang. Mi rethei khawngaih chuan Lalpa a puk tir a ni. A thil tih that chu a rul ang. Beisei awm a la nih lai ni fapa chu thunun la, boral mai tur a ngai suh. Thin ur ti nasa mi chuan hrem a tuar ang. I chhanchhuah pawhin chhanchhuah leh thin a ngai ang. A tawp a tawpa i lo fin theih nan zilhna pawm la. Thununna pawisa rawh. Mihring thinlungah suang tuahna tam tak a awm a, Lalpa remruat erawh chu a pangai reng ang. Mi a duhthusam chu a ngilneih dan tehna a ni a, mi dawthei ai chuan mi rethei a duhawm zawk. Lalpa ṭihna chuan nunna a thlen a, a nei apiang chu lungawi takin an awm ang a, thil ṭha lovin a tlak buak lovang. Mi thatchhia chuan a kut thlengah a hnim a, a ka han thlen leh tak ngial pawh a peih lo. Hmuhsit ching mi chu vual a. Tichuan, mi mawlin remhriat a zir ang a, ngaihthiamna nei chu zilh la, a hrethiam ang. Pa te ti re thei a, nu te hnawt chhuak chu fapa mualphona thlena hmingchhiatna thlen tu a ni. Ka fapa thil ti dik lo tura finna zirtirna thu ngaihthlak chu bang rawh. Thuhretu tlak tlai lo chuan rorelna a hmusit a ni. Mi suaksual ka chuan khawlohna a lem. Rorelna chu hmuhsit ching te tana buatsaih a ni a, vuakna chu mi a te hnung zang atan thufing te bung 20. Wine hi nuihzat bur a mi siamtu a ni a, zupui hi insual bung bungna a ni. Chumi buma awm te chu an fing lo a ni. Lal vona chu sakei bak nei rum ang a ni a. Tu pawh a thin ti ur chu mahni nunna chunga thil tisual an ni thin. Intihbuaina ata lo inthiar fihlim hi thil duhawm a ni a, mi a apiang te chu an insual thin. Mi dawngdah chuan thlasik avangin lei a let peih lo va, chuvang chuan buh seng laiin kut a dawh anga engmah a nei lo vang. Remruatna chu mihring thinlungah tui thuk tak ang a ni a. Nimahsela, hriatthiamna nei chuan a phawrh chhuak ang. Rinawm tak niin an insawi theuh va, rinawm tak tak tunge hmu thei ang? Mi fel, ama remruat thiam a awm mi fate chu an ni hlawh e. Rorelna a lal thu chuan a mitin thil tha lo zawng zawng a ti bo thin. Ka thinlung ka ti thianghlim a. Ka sual lakah ka thianghlim tunge ti thei? Bukna dang dang te, tehna dang dang te hi Lalpa mithmuah ang khat rengin thil tenawm a ni ve ve. Naupang tak ngial pawh a thil tiin a inti lang thin. A thil tih chu a thianghlim leh a dik emaw in hriatna beng leh hmuhna mit hi Lalpa siam ve ve a ni. Mut thlahlel suh i lo pachhe dah ange. I mit meng la, tichuan chhang kham khawp i nei dawn nia. Engmah a nih loh hi, engmah a nih loh hi thil leitu chuan a ti thin a. A kal hnu chuan a chhuang leh viau si thin. Rangka chak te awm a, lunghlu sen te pawh a tam a, hriatna hmui erawh chu lungmawi hlu tak a ni. Hnam dang tana mawhphurtua inpe silhfen chu la la. Hnam dang tana inpe chu hrengah hmang rawh. Bumna chhang chu mi intui a ti a, mahse, a hnuah a ka chu lung tein a khat ang. Mi rawnin i thil tum chu buk la, fel taka relin hmelmah bei rawh. Mi kam tam tei vel ruai chuan thuruk te a ti lang thin a, chuvangin a ka zau taka ang chu pawl suh. A nu emaw a pa emaw an che lawh tu chu thim tham lai berah a khawn var tih mih sak a niang. Sum hi a tirah deh chhuah thuai theih mah sela, a tawpah malsawm a ni kher lovang. Sual chu ka thungrul teh mai ang ti suh la, Lalpa ngaichang rih la, ani chuan a chhan him ang che. Bukna dang dang hi Lalpa mithmuhah thil tenawm a ni a. Khin dik lo hi a tha lo a ni. Mihring kawng te chu Lalpa ruat a ni a, engtin nge mihringin a kawng an hriat thei ang? Pathian tan thil pe turin intiam thut suh. I inchhir leh dah ang e. Lalfing chuan mi suaksual te a zap kiang a, an chungah sisep a ruai thin. Mihring rilru chu Lalpa khawn var a ni a. Pumpui chhungril lam zawng zawng pawh en chhuak thin. Zah ngaihna leh thu takin la la vawng tha a, a thutthleng chu zah ngaihna a tun dinin a awm. Tlangval te ropuina chu an chakna a ni a, putar te mawina chu an lu tuak a ni. Pem khawp a vuakna chuan thil tha lo a tleng fai a, vuakna chuan pumpui chhungril lam te pawh a fan. Thufing te, bung 24, Misual te awt suh la, an zinga tel chak hek suh. An thinlungin hnehchhiahna an zir a, an hmuiin pawi khawih lam thu mawlh an sawi thin a ni. Finna in in chu sak a ni a, hriatthiamna in tih ngheh a ni. Tin, hriatna avangin pindan chu sum hlu tak leh duhawm taka tihkhain a awm. Chakna aiin finna a tha a, awm khauh aiin hriatthiamna, beih hmain ngun taka ralrel a tha. Rem i hriat poh leh i chak zawk ang. Mi aa tan finna chu a sang lutuk a, kulh kawngka a ka ang lo. Thil tha lo ti tura remruat thin chu miten pawi khawih hmang an ti ang. Mi aa ngaihtuahna chu sual a ni a, tin, mi hmuhsit ching mi chu mihring tan tenawm an ni. Mang a nia i chauh mai chuan i chakna a bei tham a ni. Thi tura hruai te chu chhan chhuak la, thah mai tur te chu chhan chhuak thuai rawh. Ngai teh, hei chu ka hre lo i tih mai chuan thinlung buktu chuan a ngaihtuah dawn lawm ni. I nunna vawngtu chuan a hre dawn lawm ni? Mitin an thil tih ang zelin a rul dawn lawm ni? Ka fapa, khawi zu in rawh, a tha si a. Khawi thla ri ka tui tak chu. Tichuan, i nunna atan finna chu chutiang a ni tih i hria ang. Tin i hmuh chuan lawmman a awm anga i beisei chu tih bo a ni lovang. Aw mi suaksual pa, mi felte awmna chu chang suh, a awmna chu tihchhiat sak suh. Mi fel chu vawi sarih tlu mah sela a tho leh zel thin. Mi suaksual erawh chu chhiatna in a ti boral thin. I hmelma tlukin lawm suh la, tih tlawma a awmin i rilru lawm suh se. Chuti lo chuan Lalpan a hmu anga, a lawm lovang a. A laka a thinrim a lam let dah ang e. Thil tha lo titute vangin intilungngai duh suh la, mi suak sual awt hek suh. Mi sual tan chuan lawmman a awm dawn si lo va. Mi suak sual khawn var chu tih mih a ni dawn si a. Ka fapa, Lalpa leh Lal chu ṭih la, rilru danglam pu mite chu pawl suh. An chhiatna a lo thleng thut ang a, an boral kum te chu tunge hria? Heng te pawh hi mifing thusawi a ni. Rorelna a mi zah zawng neih hi a tha lo a ni. Mi suaksual hnena i fel e titu chu mi tinin an chhia an lo ang a, hnam tinin an hua ang. A zilhhautute erawh chu an hlim ang a. An chungah malsawmna that tak a lo thleng ang. Dik taka chhangtu chu thian tha a ni. Pawn lam thil buatsaih la, lo lamah inpeih diam la, chumi zawhah i insa rawh. A vang awm lovin i thenawmte chungchang thuah hretu ni suh la, i kaiin bum bawk suh. Ka chunga a ti angin a chungah ka ti anga, a thawh dan ang zelin ka pe ang ti suh. Mi that che lovah ka kal a, hriatna nei lo mi grape huanah nen. Ngai teh. Hlingin a hnim phui chuk mai a, a chhung zawng zawng chu tai chenin a phui chuk mai a, a hungna lungpal te chu a chim vek a. Tichuan ka en reng a, ngun takin ka ngaihtuah ta a. A mi zirtir chu ka hmu a, ka pawm ta a. I duh chuan mu hlek la, chhing hlek rawh. Kut kuang kawhin chawl hlek teh. I mut hlanin i re thei hman anga tlak chhamna in sipai angin a nang thut ang che. Thufing te bung 25 Solomona thufing dang te Heng pawh hi Solomona thufing Juda lal Hezekia miten an ziak chhawn chu a ni. Thil thup hi Pathian ropuina a ni a, lal ropuina erawh chu thil zawn chhuah a ni. Van hi a sang em a, Lei hi a thuk em a, Lalte rilru pawh hi chhui chhuah rual a ni lo. Tangka rawh ek chhia paih la, a chhertuin thil mawi a chher thei ang. Lal hma ata mi suak sual chu sawn bo ula, a lal thutthleng chu felna a tih nghe ni ang. Lal hmaah chawimawina chuh suh la, mi ropuite hmunah ding suh. I hmuh tawh thin milian hmaa tih hnuai i nih ai chuan thut pah tha deuhah lo thu rawh khai. I hnena han tih chu a tha zawk si a. Inbei turin hmanhmawh takin kal suh. A tawpai thenawm ten an tih mualpho hun che in a tih ngaihna i hre lo mai dah ange. I thubuai chu i thenawm pa nen sawi dun ula, midang thuruk chu puang suh. A hretu chuan a ha vang che a, i hmingchhiatna a reh lo dah ange. A awm tak thu sawi hi tangkawra bawma rangkachak apple ang a ni. Thuawih bengah chuan zilh tu fing chu rangkachak bengbeh leh rangkachak tha mi thi ang a ni. A tirtute tana palai rinawm tak chu buh seng laia vur vawt ang a ni. A pute nunna a tih harh thin avangin a pek loh pui pe a insawi a uang thuang chu ruah tui pai lo chhum leh thli ang a ni. Dawhtheihna inroreltu thlem thlukin a awm a, thunem chuan ruhte a ti tliak thin. Khawi zu i hmu thin em? A tawk lekin in rawh. Chuti lo chuan i la luanga i luak leh dah ange. Thenawm in tlawh cheh lutuk suh. A ning ang che a, a haw dah ang che. Mahni thenawm chungchanga dawt sawi ching chu tuboh te, khandaih te, thal hriam tak te a ni. Mang an laia mi rinawm lo rin chu habal leh ke ruh pelh ang a ni. Mi lungngai hnena hla satu chu khawvawh nia silhfen hlih leh pema ching al leih ang a ni. I hmelma a ril a ṭam chuan ei tur pe rawh. A tui hal chuan in tur pe rawh. A lu chungah meiling i chek khawm a ni ang a, tin Lalpan a rul ang che. Hmar thli in ruah a rawn thlen a, chutiang bawkin mi rel hmang leiin thin ur hmel. Hmeichhe an hmang tak nena inzau tak a awm ai chuan inchung chhip kil a awm a tha zawk. Ram hla taka chanchin chu mi tuihal tak tana tui vawt ang a ni. Mi fel, mi suaksual kawng kiantu chu tuikhur hnuchhawn hnu leh tui hna tih khaw loh ang a ni. Khawi zu in tam hi tha lo va, chutiang bawkin mi in mahni ropuina an zawng hi ropuina a ni lo ve. Mahni rilru thunun zo lo mi chu khawpui chim kulh nei lo ang a ni. Thufingte bung 26, Nipuia vur tla leh buh seng lai ruah sur a inhmeh lo angin mi aa tan chawimawina hi a inhmeh lo a ni. Chawng zawng thlawk thlawk leh va mur leng lai angin vang awm lova an che lawh chu engmah lo a ni. Vuakna hrui chu sakawr tan a ni a, thir barh chu sabengtung tan a ni a. Tiang chu mi a hnungzang tan a ni. Mi a chu a at dan angin chhang suh, amah ang i lo ni hlauh dah ange. Mi a chu a at dan a zirin chhang rawh, chuti lo chuan mi fingah a inngai mai dah ange. Mi a thuchahtu chuan ama ke a tan a nia, a chhiatna a in a ni. Ke bai ke te chu a then a then a, chutiang chuan tehkhin thu chu mi a te kah chuan a ni thin. Mi a chawi mawi chu lung intiang khawm chunga lunghlu ip ang a ni. Mi a te ke a tehkhin thu chu zurui mi kuta hling chhun ang a ni. Mi a leh mi vei vak ruai thin tu chu thal kah thiam, mi hliam thin tu ang hi a ni. Mi a a at zia ti lang nawn leh thin chu ui a luak hnu ei leh thin ang hi a ni. Mahni ngaia fing inti i hmu thin em? Chumi ai chuan mi a a beisei tur a tam zawk. Mi thatchhia chuan kawngah sakei bak nei a awm. Kawtthlerah sakei bak nei a awm a ti thin. Kawpza kawngkhar a her vel angin mi thatchhia chu a khumah a her vel thin. Mi thatchhia chuan thlengah a kut a hnim a, a ka thlen leh pawh peih thin lo. Mi pasarih thil chhut thiam ai pawhin mi thatchhia chu ama ngaina fing zawk. A inrawlh ve na tur pawh awm hauh si lo va, kal pah a mi sual mai chu ui kal lai a beng a lo man tu ang a ni. Thenawm te bum a, ka fiam thu a ni lawm ni ti tu chu mi a, meichher te, thal te, thihna te a mi tih thaih tu ang a ni. Thing a ral avangin mei chu a thi a, se se thusawitu awm lohna chuan inhauhna a reh thin. Meiling chu meihawl ti vamtu leh thing chu mei ti alhtu a ni ang. An hmang mi chu insualna ti alhtu a ni. Se se a thusawi hmang te thu chu chaw tui tak ang a ni a, pumpui chhungrilah a lut thin. Thusawi tlawr hmui leh thinlung sual chu hlum bel tangkara tui eka luan ang a ni. Mi huat hmang a kaina thup a, a thinlungah erawh chuan bumna a vawng thin. Tha taka thu a sawi pawhin ring suh. A thinlungah thil tenawm pasarih a pai si a, a huatna chu bumna in thup mah sela, a suahsualna chu tlang hriatah tih lan a ni ang. Khuar khurum lai apiang chu a chhungah chuan an tlang a, tu pawh lung lum chu ama chungah a lo lum let leh ang. Lei dawthei chuan ama hliam te chu a haw thin a, fak derna ka chuan thil a ti chhe thin.